North Korea ram hi kan hria anga khovela in khuak khirna na satber na ram pakhat ani a Kim Jong una hruai ram hian ami chengte a khuak hi na sat ema wangin hriat po a hlo hle ani mipuite ril ru le anun dan thlengin atu hnuaya ada a hetianga mipuite tu hnuaya da thei tur le anril ru ti chamo tur hian no pangte ta tanga anril su khlek chu ti danglam poimo ti hria in an zirna ina po hian dan zum tur khir tak tak mai adon nem pha lei a tunchuma hian North Korean School an zum ngei tur dan khir tak tak te kanen hodon ani pakhatna an school kalhun chung amasa in an school kalhun chung hi lo en hota ila kanrama hi chuan darkar sari vel no pangten school a hun an mang bera nima sela North Korea ram airo hi chuan hei a hian tlemin an mang rei feta North Korea High School a hian nikhata darkar sompanga somparuk vel hi an school timing ani a zing dariat bor vela an tran hi zantar college an ve dar som bor vela te an bang thin ani school then kat hei aya la bang tlai te po hi an la om cheu bok hemi ani awang hian no pangte chu zanlai an hotlang puya zanri apo hi school an ei mei thin ani middle school lam hi tlemala in thla da dewin darkar ri atanga darkar som vel school a hunan mangthung ani hei baka hian inrinia school an kal thina nima sela tun hnai khan tlema tidang lamin inrin ni voi ni hi thlakata an chol ve to ani panina lume dan Korea Zirlai te chu dan mak sak tak mai tuk sak ani a he dan hi kumsang ni som pali atanga mantran kha ni in mipa hrim hrim chuan an hruai tu Kim Jong una hairstyle ang an perfect tur ani North Korean tlangwal ini a Jong una hairstyle hi nal itivak lo ani chuan mani in hrimna thatak tur ani ome hemi thu a hi chuan meichhia te tlemin an van nei dewa Jong una hairstyle ang put vengot thu om heklo le hairstyle sompanga thlansa a oma chumi atang chuan meichhia ten an hairstyle an thlang ve le thin ani pathumna an hruai tu lu te chanchin zir ramtin hian an hruai tu hlui le ram an lo hruai to dan te an nung chang le an chanchin te ram dana an thorim zia te an zir thina India rama ngei po kan nampa Mahatma Gandhi chanchin le independence aswal dan da thlengin kan zir thin ani nima sela North Korea a ve thung hi chuan tlemin an tilutuk deva an hruai tu Kim Jong una chanchin ringot po hi darkar za somsari le pakhat chung zir ngei angaya an zirlai bu telin a chanchin kim chang kumkomi ani laya longleng in siam siaka pakhatna ani thlengin an ziak tel vek ani chumi mei baka Jong una pa Kim Jong ila chanchin po hi darkar za somsari le pakhat zir ngei angaya chutiang chi in Jong una pu Kim Jil sunga chanchin po darkar za somsari le pakhat zir ve bok angai ani palina in sual zir hei hi chu tlemina zia deuh po kan lo ti mei theya nima sila no pang tlema chakvak lo deuh tan chuan azia vak lo mei thei ve bok North Korea rama hian sipaya tran ngei angai thin awangin an skula po hian in sual le sipaya an tran hunatana in bo seina turin sipai thatak ani theina na a hranpa a lo bo saya class lak pui thin ani a taekwondo te le thildang an sipai tran huna an chhortang kai thei tur kha zirtir thin an ni a mipa ito phot chu in sual hi zirtir ngei thin an ni pangana school an thlen to chuan a campus chuasan phal ani lo ramdanga chuan damlo na awang mo engemo emergency thil awangin school atanga in hruai chuate in hruai hote a thleng thina nimasila North Korea rama hi chuan Zirlai le zirtir tu chu school campus hi engwang ma a chuasan phal ani lo bur ani atir lama kan soitongin an school timing hi nikhata hian darkar som pali som panga vel zette ani thin awangin an school chunga an campus chunga khan thingpui te le tlai cho zanri thlangin engkim kha an ei ngal vek thina hetianga zirtir tu le no pang anin chi apo hnem awang hian anin lai chin na po hi a that pha hle ni in an soithung ani he dan hi college le university thlenga zom vek ani a school campus chuasan thei dan hi thil pakhat ta om ve a chu an ram hruai tu lu an supreme leader te lim en tura an kaldon hian an school campus hi chuasan phalsak an ni ve ani baka kan hriat tel tur chu an school campus hi sipayan uluk taka ven vek ani a class bunk ti ang vel chu an ching vek lo tura ngayang
paruk na engkim soivek tur North Korea rama Zirlai tele zirtir tu te hian dan zom ngei tur an neya an Zirlai pui emo an zirtir tu pui pawh ni sela tlema dan an lo zawm lo deuh ani chuan an report ngei tur ani nima sela he thil hian poil lian tham le phiaru na lam chau akok lova thil ho te ni alang thlengin an report tur ani entirnan Zirlai pakhatin rock and roll music alo ngai thlak thin thu lo soita sela chu an report ngei tur ani a athan chu North Korea rama hian sarkarin a phal chin chau music ngai thlak tur ani a abak an phal lo ngai thlak chu dan kal ni in dan bo chiat na ani pasari na thoka in chhor lui North Korea Zirlai tu po hi kar khata voi ni tal thlani chung narim tak thok tura ti ani a Zirlai kumngami burvel te hi basa shuai ni in huana an chuktira thlakhat pum hlum te hi narim tak thok turin an hnuchi azui thin ani chu mai ba ka an school chuan anu le pa ta te na an Zirlai te zirna man sen so an feel eng ilo to takin an tumtir thina he til hi nu le pa tam tak ten an tin lo fo thin chumi ani awang chuan Zirlai no pang chu a fi pek tur aya chuan la thoka chhor thin ani ta thina chutia le kha zir lova la thoka chhor thin ani awang chuan an Zirlai na tor pha school kal thun zom theilo te in an om pha fo thin ani pariat na zana lantir North Korea School classroom te hi in lo muto thin ani ngai chuan an classroom bang tina hian an supreme leader an shoi tu masa chung ila le il sunga thalak hi tar thin ani a ni tinin chung Zirlai te chu heng thalak ma hian din tir ni in an zana lantir tura be se thin an ni heng ba ka hian an shoi tu te ming an zi don rengin horop dang nena lang dang lam theinan horop puin an shoi tu ta ming hi an zia ngei tur ani bok hei ba ka hian an shoi tu lu te ming an zia don reng hian horop puya zia tur ani a horop dang aya alan chiang theinan horop pui ngei manga an ming te hi zia thin tura ti an ni pakwana K system chi in clear na in clear na hi an tong chuan sangban ti ani a North Korea rama K system hi chinga a then ani a special nucleus basic complex le hostile ti te a then an ni a number hostile hi ini hlau ani chuan poi ka te view na in zel idan ngei angai don ani an school a po hian het in clear na hian an nun zel dan tur a hril thui hle a an nam thap le thap lo a zirin an ma khu a thimin a eng ani deuh berzok an college zirna tur le an zirtir tu ten an en dan po hi an nam le an chi a zir hian an en sangin an en yam thei hle a nam thra in hilo ani chuan school thabera lutin Zirlai po a thaber ber zirtir ini anga hlotling tur chuan mi fa te ni ain North Korea rama chuan K system nam thra ni apoimo zok don ani atobera chuan internet khirh na khotlang ram le ram tamzo ka chuan an Zirlai ten internet ra an neya an Zirlai ba ka an mamo an zon mu zung theinan internet mang war tur ta in anin fui thina tumi atan chuan an thei to pa thra internet chakpo an Zirlai ta hena pek an ni thin kan rama ngei po internet kan mang war ta in no siam nan te le Zirlai puitu tan te po kan mang chho tan ta a nima sela North Korea rama ero chuan tlemin adang lam deu an internet a chuan website tlo thei somni le pariat chau chhop chu an ni a chung te po chu sarkarin an du to ka an khoi dang lam mi puite man thei tura an chhop chu chau an ni chumi mei ba ka phalna bik nei lo chuan internet hi khoi phal ani lo poka mina zongtan le Zirlai na zongtan internet hi khoi thei lo tluk ani de uberzok ole kha tun tuma North Korea rama an school ten an zom ngei tur dan kan hau thei te an ni a khang dan te kha kan rama hian kem ko hani ve ta sela ni khada da kar som pali som panga te school a hun mangin Kim Jong una hairstyle ang te kha han put vek ngai ve ta me sela kan phun na sa om ole entu jong alom thu kan soe